video intran na chuan mechia pani chu kholaya an kalain an hnung lamatang chuan bike chuang mi pani chuan mechia pakhat zawk bek chu su sakin an tan lim nga la a bek chunga chuan a phone a poisa le document poimo engkim om veka chunu chu amangang tok hermai chutia thil thleng chu kilkhat atangin mi pakhat delivery boy chuan alo mu veka chuta chu mi pani ruk chu a scooty nen chuan a ve nga la ruk pani ti chuan a bek chu an lo phor tanta a poisa tam tak lo om chu an hu chuan voin hian van nei na kan dong an ringot alom tin an lim dun kher mai chutia an mek lai chuan delivery boy chu alo thleng chi a akiang loka lungchu charin a bek lak sak belet turin chu lungtum nen chuan a vauta a atira chuan hlau lo deuh ma se an lu atanga vom atum deuh thut awangin an hlau thong kher mai chuta bek chu leya ta in an tlan chete dai mai ani delivery boy chuan bek chu charin anei tu pelet turin aliat le a me che pani bek nei tu te chuan an kenen an lo ve zar lo ni chau ti hriat takin an tholop lop mai khoya nge an kalta gang le o helai hun vela chuan anom hau lo mai ti an soi mek lai chuan delivery boy chu a scooty nen an kianga lo thleng ve chi a bek nei tu chuan thil ruk mang tho emoti in tuna eng thil nge ruk i du le a alo ti mak mai delivery boy chuan hoi hom tak chuan engma rudon love thil bek tur chakania ti pa chuan a bek chu a pelet le a bek nei tu chu alom kher mai chu bek nei tu ming chu isa i ani chuta engtin nge ka bek hi lo kol thei tia zot ngalin chu pa chuan ruk ru ho nen atangin kalak let sak che ni alo ti isa thian nu akal pui nu chuan i bek khan chakte i poisa te ka i phone te ka alaki mem tin a hrela isa chuan luk takin a chek zunga alakim veke ti pa chuan lom thu soipa chuan poisa pek atum ta a delivery boy chuan poisa kamamo lova kala lovang tia chan pa in poisa ni lovin thil dang du ka nei jok alo ti a i bek le achunga thilom zong in nei le theinan ka pui che a nangim keima na thona hi min pui ve theyangim ti na zota isa chuan hrithiam lo tak chuan eng na ngei tho a alo tingal vat chupa chuan part time in delivery na ka thoka ka kalna tura hroi cheka duani alo ti khia mai azai le mai isa chuan a thalom thianu kalila lo ti in chu delivery boy chuan in pani in ka tilo nangma chau alom ka ti alo ti a thianu chu alungoi fak lo nge ni isa ne na chuan anne na chuan kalla ke chu ka hodon ti pak pa chuan akal san ta daya chuta isa chu delivery boy scooty nunga chuan chuang in until delivered na tur mun an thlen chuan isa chuan i deliver na tura keiman ka pek sak thei chengem ti na zota delivery boy chuan a thalom nangman lo pela ti in isa chu peta a pek na pa chuan mer tha ti deuh nge ni zona eng emo a zot kola chuta isa chuan kal ila ti pa chuan an kal vele ta mun pakata cholin thingpui in pa chuan an ti luama isa chuan engwangin nge he na hi i tho ti na zota chu pa chuan ka college fee tur le ka thil dang momo leina tan poisa hi ka momo ani alo ti a isa chuan karin phak ba kani alo ti engpo ni se rila tramem thil kan ei don mi ti in chu pa bok chuan karila tram ri lo ba ka ni khata voi ni chia thil ka eya chu ai ma chuan ka selfie pui thei chengem ti pa chuan a phone chu a phor chuaka an selfie du na an taksa mai ni lovin an thin lung ril rungai tu na po anin iai lo ti hriat tak chuan an nui zoom lai dun le vela chuta isa chuan atlai deuh to nen ka ho a hun to a nidanga kanin hule zok don nia ti pa chuan an ho dun ta ni hun tekal zelin anin nel chho zela nikhat chu isai chuan chu delivery boy aming sanju chu an ina arhuaya anu hne chuan kanu hei hi ka soizia thin ka thian pa sanju ani hi ti in
thut thleng lama chuan an thu du na chuta anu chuan sanju tan hian coffee tui tak kalo siam sakange ti pa chuan akal nga la anu bok chuan chauka tangin isa chauka lama hian min lo puilok thengem tin a ko pheya isa ne na chuan ka fanu ingai tu nei khoya nge om tak he pa nen hian tinge ti na zota isa chuan enge isoi tak le ani hi kabial pa ni a ka mangai bok alo ti a chuta anu bok chuan i thil du le i hlim na tu a pe thei hau lawang che chu tiang te chu ingai tu ngai yam alo ti le a isa chuan kanu ka mangaya ani pon min mangaya engkim a traffic mayang ti in a changa anu bok chuan mangai na hi hre thiam lawani ani somo delivery boy mai ani so i du zong le i hlim na tur a pe thei hau lawang che nangma in ti khongai thlang mai ka thil soi hi hriat thiam tum ram te i hmalam hun hi ka ngai tu awang zo ka ni hi chung ko hlim tak din turin ka du che ti na fui sau sawa chutia an thil soi chu sanju chuan a hrephak reng mai isa chuan kanu engkim a hrevekasin ka tum le ka ti tur te po a hrevek doctor ni ka tum te po ka hril vek chuta anu bok chuan hei hi i hmalam hun tu ani wangani in pani hian inin kop arem lo tuna la hian then la kalsan ro he ka thil soi hi ani point a hrethiam vekang ti a soi lai mek chuan sanju chu a chuak tamaka isa chuan zui ngalin sanju i hodon te chuan min hril vela mole alo ti a sanju chuan ka kalmai angai lom i lo tum to le i suang to na ti chetur mai ka ni a ka kalmai angai ani ti na changa soi chun jom le in ke hi enge ka ni ka malam huna enge ka ton don enge ka ti don eng na nge ka tho don ka hrelo chu wangin nangma azok hian malam hun eng tak ineya chu wangin ikong dal tu mai ka ni lo ti in isa chuan ti te soi thate ang kan ti tur le kan plan te soi dun le ila tin achanga ma se sanju chuan i thil tum chu lo thok ram la keima awangin lo cham tum lo la ingai tu na zong lo seng ang che ti a soi zo chuan a kal san ta a isa chuan trap chung chuan kal lo ram ro kam mo che tin aw loma kumtam tak nuwa chuan sanju chu lo langin sergeant doctor thiam tak alo ni reng to a isa chuan atira hrelovin sar voin hi ka intran voi khan na turania tia asoi lai tak chuan anin hreta a an hlim dun kher mai mana an len chuwa thinangin scooty ne na leng chuak turin isa chuan soma sanju chuan kar ka nei to alom ti na lo chang isa ve thung chuan scooty nen bok ka thlange ti pa chuan hlim takin an chuak dun ta ni ring nuna hian pathian in kopui tur min pe a mangai na le du than the na min pe boka kan malam hun le kan tai ngai lo tur kan ngai tu afak thrina hei hian in mangai takte athena nu le pa tan fa te aya ro nu om lo an malam hun kan ngai tu aluata mi hausa le mi tha kan hu mai fo ni na lang tu na kan ha tho mek niam berpo ni se kan malam huna chu na chu kan thok reng don ti na ni lo a hun zela kan tho pe ya tai ma tak le chel taka kan tho ram ngai zo kani chu chuan nakina puitling thei turin min ser zo alo ni